Thlangra ah ka ziat thla dawn nge maw rawh. Hei i zawngṭah ka rawn rep dawn a maw? Chuanin zawngṭah dah ṭhat dan zawngṭah rep dan nih chu fridge a dah pawh ngai lova a ṭha em em a. Min ti zam alawm min en thup a. Ka ziak vek anga ti hianin chuan ka sil fai anga ka pho ro anga nisa ah chu chu ni mai a rep dan tur kha chu a harsa lo va rei tak a dah thei a pho ro that kha chuanin fridge a dah pawh kha a ngai tawh lo fridge nei kher lo tan pawh khanin a awlsam em em a a remchang em em a kan tih zawh hnuah kan rep hnuah khanin tui so ah emaw reilo te kan chhia anga a rawn hnip leh vek a zawngṭah rim pawh kha a bo chuang lo va. A tih chi em em a, a tui em em a ni. In lo siam ve theuh dawn nia aw, kei pawh hei khuta ka hawn thlak tur ka siam dawn mek, ka ziat dawn mek a nih hi. Kan ziat zar zar anga chuanin ih kan chan anga kan ti lang leh ang chung lai te pawh chu ka ziah lai zawng zawng hi chu a rei dawn lutuk a, a za vaiin ka rawn ti lang kher lovang. Ka rawn dah lang tel veng chei. Sumdawng hausa nia maw nih hi ka rawn ti lang ve zuai nih hi. A duh tan chuan in vacancy awm a nih chu aw. Chaw no nga kan chhum a, an ei zo. No nga ti sa no sawm dah. Ka rawn ti lang veng chei lo. Sawn la sa ang mana char ei char thil ei char char thau lo chi ni lo. Pu nei a? Nang pu nei si. A dik chiah. Tunah chuan mai hriat. Ka lo puang che tia ka duh lo zawk. Ka ziat zo tep tawh a hei ka ziat hnem ve tawh lutuk a tel hnih hi ka la ziat vang a chuan tel li ka ziat dawn tawh a hei hi ka ziah zawh chuan ka chan anga tel hnih hi chu naktuk ah ka ziat tawh dawn a ni tunah hianin zan dar zan dar hnih. A ri dawn tawh a, tlai ve tawh ang reng maw? Chhunah ka ziat hman si lo a, chuvang chuanin zanah hianin kan ziat a nih hi. Ka meng rei thang a chuvang chuan ka mut a chhuak chuang lo a, zana thiatia reh deuha hnathawh melh melh te hi nuam ka ti zawk a, ka mu thei chuang lo va. A la no ve deuh hlek a hetia a mu awm hma a rep hianin a tha zawk a, a mu awm hnuah hi chuan ka rep ngai lo va, a mu pum hnuah a mu te reuh te te chu a awm tawh tho a tunah pawh mahse a mu kha a la pum lo va. A tang hi tih fai ve zel loh chuan ziah kha a har ve maw. Ziah zo leh ta e. Ka ziahna hnu pawh hi hei pil pawh hi a vum tha tawh teh mai nia. Ka nghawng a kham ve thung tawh a. Ka ziak zo ta e. Hei ka ziah san ni a chuan ka chan leh anga ka sil fai anga naktuk ka pho turin ka dah dawn a ni. Hei hi ka la ziah loh tel hnih a nia naktuk chhunah ka ziah tleng a a pil pawh a tam khawp mai hei. Kan ziah zo vek tawh a zawng chah chu tah hianin kan chan dawn a ni. Pakhat kha maw i cheh tur ka peng che aw. Hei a te hi. Hei kha i cheh dan tur chu maw. Bawihte an min chan pui dawn a hei ti hian. Ti hian a kawr hi maw hei tiang lai hi i chep thla vek ang ti hian. Chemte a chan ai chuanin bak cheh a cheh hi awlsam zawk kan tia hei ka tih dan hi en la. Chuvang chuanin bak cheh in kan rawn chan mai dawn a ni. Chep thiam em? A kawr sir hi ei theih loh a maw? A ei theih loh lai hi peih vek tur a nia ti hian. I chan ve na tur chu hetah aw. A kawr sir kha fai deuhin peih phawt tur bawihte hei. Hei he kan pawh peih vek rawh tikhan heta mi peih ang khan. Min entir rawh aw i chan hma in aw. Hei en la ka tih dan hian ti hian. Ani ka chep tawh rawh. Come on. Oh, chep tawh rawh la ti khan hei ka che ang ani hetah hian chep lut la. A va han thiam e aw ka naute hian maw. Nakinah kan mukbang dawn em kha bawihte kan pahnihin. Bawihte a te deuh kha chan zel la. A lian deuh chu i chan thiam lo ang. Aw. Zawngṭah hi rep a awlsam a, a hau tak bawk si lo a chuan a rep khan a tui ve em em tho bawk a ni. Fridge a dah kher pawh kha a ngai lo va, ih fridge nei lo tan te pawh khanin fridge nei lo tan pawh khanin ti hianin awlsam takin a rep thei a, ei hunah pawh khanin zawngṭah rim te kha la nama a tui ve em em tho a ni. Chuvang chuanin nangni pawn lo rep ve ula tunah zawng chah awm hun lai a ni a, kei pawn hei ka hawn thlak tur ka rep mek a, ih inzawng chhang ve ka ring. A chhan chu fridge a dah chuanin thil dang kan lo dah ve duh bawk si a, fridge kan fridge te a lin loh phei chuanin a leng lo thin a, chuvang chuanin hetiang a han rep hi a awlsam ka tia, a zawng chhang thlak ka tia. Nikum lamah khanin ka rep tawh a, nikum lam ti ila kumin kum tir a ni mah ang chu aw. Tah khanin ka rep tawh a, a zawng chhang thlak ka ti hle a ti hianin hei ka rawn haw leh chiah a, kuminah hianin zawng chah awm hun lai a lo ni leh bawk a, rep turin ka lei a, zathum man kawm kawm sawm kha sawm ngain ka lei a, tichuanin hei ka zia zo vek a, ban te pawh kham ve duh khawp mai a, han ziah zawh vek ralah chuanin ka nu in tlem min ziahpui bawk a. Ka nu in tel hnih min ziah pui bawk a bak chu keimahin ka ziat vek a ti hianin hei ka chan leh a nih hi. Tihian kan chan anga hei a mu leh a mu inkar awm angah khanin a hlai dan tawk vel ang tur kha chu kan hrethiam mai anga kan chan anga chuan kan sil fai anga kan rep mai dawn a ni aw. A kawr a sir leh a sir hi peih fai em bawihte? Min entir zel rawh awi chan hma khan aw a ni tih theih tawh em tih la. Ka naute duat ve em em ania hei ka vah pa ania min tihpui ve nih hi a fel ve keuh keuh ania tiraw. Nghakuai te kan chiah dawn em kha? Nghakuai te kan chiah dawn a nakinah sangha sangha man turin huanah kan kal dawn a bawihtea te nen nghakuai te kan chiah dawn a ni a nuam dawn asin aw le tiraw. A va han thiam keuh keuh mange aw ka naute chu a. A lo lut daih mai a chhia kha chhungah. Oi a thiam hi ka ti em ka naute hi maw. A bawihte bawihte sir paih phawt tur. Min entir zel rawh aw i chan hmain aw. A ni a chan theih tawh em mi tianga ka lo en zel ang a. Aw ka tianga i chan zel ang aw. Fel ve keuh keuh pa i ni em? Fel ve keuh keuh pa kha i ni em? Hei ti hian bawihte i peih dan tur chu maw hei en rawh. A sir atang hi atang chep tan rawh. A heta tang heta tang khan zu chep rawh. Khata tang khan chep ta. Ngil deuhin i chep chho anga ti hian. Chep zel rawh chep zel rawh. Ngil deuhin chep chho zel em. Dan bung phawk la lai takah chuan chep mai rawh puite. A lai takah khan bung phawt la a tlawn a cheh har i tih chuan aw chuan i dah hring a nakinah i ti leh mai dawn nia. I cheh kha ti khan ti fai phawt la aw. Lehlam kha ti leh la. I cheh tur kha ka siam sak ang che aw. A bung te te hian lo chu ti mai rawh aw. A tui dawn teh mai nia chahlim hlir ania ka rep tur hi maw chahlim hi a tui bik a kan thenawm nu zawng chah ania hetiang ka lei mai bakah hianin eitur kha min belh teuh bawk a zawng chah hi a tui ka ti em em a chu bakah zawng chah hi a hrisel a a awm lai hi chuanin Ei teuh tur, pum tan te pawh a tha a, pumpui cancer tur te pawh a veng an tia, chuan hmelthat hawk na tham a ei thei a ni, hmelthat na a nih hi aw zawng chah hi. A awm lai hi chuan e ka insum paih reng reng lo, hmelthat hawk na tham hi ei mai ka duh a ni kei chu. Hmarcha hring dah that dan hre duh te kha in awmin ka hria a, hmarcha te kha a hnun kha thlawn ula fai takin sil ula chuan in dah hul anga tui kha hul hunah saranga emaw burah te pawh dah ula chuan a frozen thei a ni, freezer ah that deuhin a dah thei a tikhan in rawt leh dawnah in la chhuak mai anga a awlsam em em a tichuan hmarcha hring kha neih theih reng a ni freezer ah a dah thei a nih chu aw. Chutiang lo pawh chuanin tiang ka rawt dik nghal vek a, chi ka al nghal a chuan I burah ka dah a, fridge ah freezer a dah lovin fridge pangaiah ka dah a, ka ei thin bawk a ni tikhan. Kan sawi tel zuai nih chu a hran pahin ih ka rawn siam hman si lo a kha kha maw. Pawite nakinah kan concert dun dawn em kha? SDO dance kha i thiam tir aw SDO lamin tih kha aw. SDO lamin i lam leh phawt mai ang. Engtin nge kha? Han sa thin lawk teh le. Sual nei lo chuan min deng rawh se, Sual nei te pawn min deng tho elo, Mahse kan dawn hman tawh lo, kan hlim em an ni. SDO la min i lam leh phawt mai ang kan tih kha. SDO la min nakinah bawihte nen kan rawn lam dawn nih chu aw. Aw hei ka chan zo chet tawh a. Bawihtea pawh hei a ni te an lo leng a, min chanpui peih tawh lo va. Bawihtea chan hi a chan hlai lutuk a, then hi kan chan te leh lawk ang a, kan en nawn leh thuak thuak lawk ang a, bawih bawihtea lo chan ve hi. A ni chiang bawihte chuan a duat hle che sia en en a ni chiang bawih ka lo en tih ve mai tur a nia a ni chiang bawih phone en a dil a dil ngam lova titi va khel deuh a maw. Chawhtawlh te khat lawih a nih hi aw hei hei kan silfai anga chuan ka silfai zuah thlang ra ah ka dang a nisa pho a ni tawh mai kan silfai anga tihianin sil vak pawh ngai lo chutiangin sil thuak thuak kha a ni mai. Nu ve kuk mai na ti hian sil uluk vak pawh ngai lo nakinah kan ei dawnah kan sil leh dawn tho a chuvang chuanin vawikhat sil hi ka duh tawk sil thuak hi maw. Aw ti hianin hei ka eng lo vang a thlangra ah hian ka chap anga chuanin ka pho dawn a ni nisa ah pho rei pawh ngai lo a ro har lo maw ni sat that chuanin ni thum ni li vel pho chuan a tawk mai. Thlangra pakhat bekang rep nan ka hmang bawk a, ui hawn tur ringawt ka ngaihtuah maw, bekang ka rep bawk a khutah bekang rep te a to sia, hetah bekang um tui thei teuh mai kan khuaah hian a awm a, chawta mi chu a nun min lei sak a, zahnih man kan zaman kan rep tawh a, zaman tunah sawnin kan pho leh mek a, duh ai chuanin hei chu a chhah deuh hlek dawn nih hi tam tham ve a, mahse pawilo ti hian lo inpho phawt sela. Nakinah Thangra tha tih hi ka nu hian a phal vak lo va, a chhe duh a tia ni sa pho hi maw? Chuvang chuanin tihianin chhah deuh hlek hian ka pho mai ang. Tihian sawtah ni sa ah ka va pho nge aw. Tam ve lutuk a nia aw hei. Aw tihianin hei ni sa ka pho ta a ni thum ni li vel ka pho chuanin a ro tha dawn a ni tihianin duh leh a khat tawkin kan chawk let leh thin ang ni sa hian lo in pho chawrh chawrh phawt sela a ro hunah ka seng hunah ka rawn ti lang leh dawn nia. Aw hei te zawng tah rep chu a lo ro tha tawh khawp mai a ti hianin hei a ri siau siau thei tawh a ni a ro tha tawh lutuk a chuvang chuanin tiang polythene ah ka pack anga chuan ka tawn phui anga burah te pawh dah thei a duhna zawk zawk ah khan a remchan na na khanin a dah thei a fridge a dah pawh ngai tawh lova tihianin kan ei dawnah khanin tuilumin kan chiah anga tuiluma kan chiah hman lo a kan hmanhmawh deuh a nih pawn rei lo te kan chhum so phawt ang a chuan amah hi a rawn parh ang a a rawn hnip leng a a tui em em a ni tihianin zawngṭah rep hi a awlsam a ih fridge dahna tur nei lo tan te pawh khanin a tih si em em a a tuina kha a bo chuang lo va a rim te pawh kha zawngṭah rim te pawh kha a la nam vek a ni nangni pawn in lo ti ve dawn nia Ih a zawng chhang thlak ka ti a kei pawn hei kutah Bangalore lama ka hawn tur ti hianin ka rep leh teuh a nih hi hei lo pawh hi nakinah ka la rep belh leh dawn a in lo ti ve dawn nia hei zawng tah awm hun lai te a ni bawk a a tih chi khawp mai khawi le bawihte ih lo keu rawh aw tikhan lo keu rawh la ka lo chhum lut zel ang aw. Bawihte hi min chanpui tu a nia hei ih a ro hnuah pawh min pack pui tu ah tang leh a nih hi aw fel teh mai nia. Chuan sarang pangngai ah pawh pack thei a a la awm a ni tihianin ka suih phui anga phui tha deuhin chuan bag ah ka dah anga ka hawn tawh mai dawn a ni eng nge sawi duh te i nei em like and subscribe te i sawi dawn em sawi rawh le ka channel hi like and subscribe ti rawh le lo ani channel hi ti rawh lo like ula lo subscribe rawh aw in fel si in za vaiin ni hman nuam zan hman nuam vek ule bye bye.